Tun tum chu hriatna ti zau atan Mizorama khaw hrang hrang hming an phuah chhan leh a lo put dan kan sawi dawn a ni. A atangin han tan ila, pakhatna, Aizawl, Mizoram khawpui leh khawlian ber a ni. Kum 1920 lai khan Lalsavunga'n helaiah hian khua a lo siam a. Chung lai chuan tuna LG Gate bul velah hian Aichal a tam em em a. Chu Aichal awmna zawl avang chuan Aizawl hming hi a lo pu ta a ni. Thenkhat erawh chuan tuna Zodin Hall bula ai awm chu a hming put chhan a ni tih an awm bawk. Sorkar awm hnuah Mizo Lal Aizawl awm kan hriat theih te chu Lalsavunga, Lalpuiliana fapa mal thlan rawn pawi rawttu Lallula tupa leh Thanruma, Suakpui Lala fapa 1880 atanga 1890 vela awm kha a ni. May 1981 a Treasury bul hmawng hnuaia Tianhrang thlan an laih chhuah kha Lalsavunga khaw tlangval thlan nge Thanruma khaw tlangval thlan tih hriat a ni lo. Tin, Zoram rawn latu sipaiten Aizawl Fort ni hnih thla hnih 1990 a an rawn siam atang khan tun thlengin Aizawlah mei a mit ta lo a ni. He an fort siam hi Thanruma lal laiin a khaw bula an siam a ni a. Chu fort chu a awmna tak hriat a har tawh hle a, mi thenkhat chuan Assam Rifles Quarter Guard tlangsaw niin an ring. Pahnihna, Ailawng. Reiek tlang chhuah lampangah a awm a, tuna Ailawng khaw hmun hi hma lai chuan Reiek khaw hmun a ni zawk a. Ailawng khaw hmun dik tak chu kham lam hnaih tak a ni. Helaiah hian hnim dang a to thei lo va, ai chhia hlir a to va, ai lawng lawng ai hlir a to ve tiin Ailawng hming a pu ta a ni. Thenkhat chuan chu khuaah chuan thli a thawt vet vet reng avangin awmtual leh nilum ai pawh a lum chuang lo va, a lawngin kan ai mai mai a ni an ti a, ai lawng hming a pu ta a ni an ti. Pathumna, Ar Trah Kawn. Mual cheng khua leh North Vanlaiphai inkara kawn awm chu a ni Lallula Sailo thlang tla khan a arpa 40 zinga a duh ber pakhat chauh a keng thei a, Helai kawnah hian amah chauhin a mal khuan ta ngawk ngawk a, chu a arpa han khuang vel a khawngaih lutuk chu Lallula chu a tap ta a ni. Chu kawn chu ar tah kawn an tih phah ta a ni. Palina, Ar tui ram, Hliappui ram hmun pakhat neih kumin chhung kawli in lo ah an hmang a. An inthawi ruala lo hmanna ar chu an chhum khawm ta a, an rin aiin arsa chu tui an ti a, arsa tuina ram, ar tui ram an vuah ta a ni. Pangana, Aiduzawl. Aiduzawl hi Hliappui khawchhakah a awm a, a hmun zau ber laia Aidu a tam avangin Aiduzawl hming a khua leh ram chuan a put phah ta a ni. Parukna, Arro. He khua a awmte hian an ar an roh em em a, mikhual an talh phal ngai loh avangin ar roh ho an ti a, an khua leh ramin ar ro hming a pu ta a ni. Mi thenkhat chuan ar ro hi hnam hming a ni ti an awm bawk. Pasarihna, Aibawk, Sate ek bula awm a ni a, hmanah lal pakhat kai tur Helaiah hian a inbawk a, Aidu a tam avangin chu bawk chu Aibawk a vuah a, a hmingah a pu hlen ta a ni. Khati zawng kha a atanga intan khaw hming an to bul leh a hming an phuah chhan kan hriat theih te chu ni a, a dawt leh chuan B-a intan khaw hming a to bul leh an phuah chhan te kan rawn sawi leh ang, kan lawm e.